huap zau chalila kan lo lawm a che zam lian a pawh chuan a thil tih dan chu lo mureng tu an om tih a hre thiama ma se an val upa berin a hmu ve lo hlama wang chuan a mual pho lo ta hram zawk ani ti chuan ti fu in ti ang reng tak chuan a thian te nen an chuak zui ngal ta thuaya pasal tha chal hrang a le tumpang chal bung som thum na ziak tu VL ruata boi tlung bual phung tlangwal te pon an val upa kap thianga thu oi tak chuan an chuak ve ngal sang boka chuti lain denga chukil khata chuan a thenin an buai pui lai boka ti chuan tlema a zia om deuh hnu chuan a thian te pali chuan rum vunga te in lama an ku hota ni zam liana ver ther taka a chet lai hi rum vunga hian mu ve ngat se chu dan mi po ani lo hial mai thayani zolbu ka chuan tampo anom to lo chuta pasal tha thang vela chuan kapa in lo thleng ta chu alom om hle mai inaw te kha an ngai tu om em lawang chu mo ti pa chuan pon lam chu an bi zui ngal wanga zaka papo chuan nui sangin alo chang ve thuai boka ti chuan an tum ber le an nga lel ber tumpang chal pela ram chua chu an rel tan ta valupa kap thianga chuan avai bel e khon thla kar pa chuan vela kapate an lo thleng ta boka tumpang chal po kan pel ve thei to ang chu ti in an thu chu alakai chho tan ta thang vela po chuan muang ban deuh char chuan ni e kan chet ve vat zong angai ani pasal tha tam takin an pel ve reng boxia an tia an hui pui pu ber valupa kap thianga chuan tumpang len ziate akikual moi zia le ro pui ziate an soi chole zet chu a chanchin lo shefo to tu pasal tha thang vela ho chuan ngai nom an ti le pek kher mai zaka papo chuan a hmuchak zual ta hle a zana kalte chu arot lo chau ani ber mai ti chuan khoima leng chuak ta lem lo chuan tumpang chal pela ram chua chu an rel tamap mapa an phur tlang to hle ani pasal tha tam takten an pel ve reng awang chuan atuk chu in buat sai na na mana atuk le a tho chu ve chu an ti ta heti lai hian chal hrang ave thungero tumpang chal angai tu ave piang hian a thian nu party ni a hre chuak zia thunga tun tuma po aril ruwa alian le hle to aniang atong po atong tam lo hle reng ani pathen khat tlangwal ho len hlan chang te po an lo lut le trak to bok nen ti sang vorin chumi san chu an tum toy ta ani an ruam han lo kang nge in tuk thuan an bar fel nuwa chuan an pasal tha thang vela ho chuan silai zen tur te chu an deng tlaka a thenin amu tur thir an lo siam ve bok nen tumpang sal lian meu pel tur an ni bok nen an du uluk hle reng ani chuti lain zaka panaw po alo zia to hle boka atu kha chuan ko kim takin an tho chu thei ngei po arin omani pasal tha te hian zen thatak tak le amu tur nga viau ma se hetianga salian tham an pel don chuan an thang reidan tur hriat ni heklo atam thei ang ber chu anin ringlok mia zel mai ani pual ko ruama ve thung chuan khuwa wang nu la mel tha party ni chu abuai kher mai atumpang ven lai chu angen em awangin chu tumpang la chu pasal tharual ten anhu anron chui zui zel mai si
an nu thup zel angai bok nen tin pual ko ruama si lam chu pan atum reng bok si ani la in chumi lo lama kal tur chuan a khal ve zel thung boka pual ko ruam lam adai lu tani chuan thil thleng tur chu a hriat lo ka wang ani tumpang chuan chu si lam chu han pan ngat se zong thingzon pasal tha te ngen mu hi atong nge yang le party ni chuan a ril ru in a hring mi thian chal hranga chu angai tua tel ve tho mai ma se a bei sei a in a lo kal harawang chuan a bei po adong ve ti to a chal hranga chuan a thei hil nge ya angai ve hial to ani zanria bar fel nu chuan chal hranga te pathum le an pasal tha thang ve la te ho po chu zolbu ka chuan an kim le thap to a atuka tumpang pela ram chuak to tur an ni bok nen han biak reng reng po chuan an savil o lo hlom to mai ani pasal tha thang ve la chuan an chua dan tur te le tuk thuan bar fel nu a liam zui mai a tha ati thu te chu an soi dap dapa midang te po chuan an ngak hlil tlang to bok nen pasal tha thang ve la chuan chua ati har te po an ti hial ta ve ang len len hun ve la chuan chal hrang ate thian dun chuan an thian pa lungwar pasal tha zaka pa chu nula an rim pui tur thu chu soin an pasal tha thang ve la te ho chu an chua san ve ta a chal hrang ale a thian te chuan khoidang ma an pan lo zaka pa alo phuruk to em awang chuan se ang reng takin lalin lam chu an pan ta ani rum funga chuan in thla hrung ru ang reng takin lal ina lu chu an dil dak daka lal in chunga tang chuan lal fanu sai po in alo chon ve thuai boka lal in chung an han lut chia chu lal pa ngur thua male amual kil te po an lo thu bial lai boka chuta lal pa ngur thua ma chu ron hoi futin e ka pasal tha te zuni renga zengthil nge ni ta ti pa chuan chik zokin an en le a chuta an zinga pakhat chu a mu chiang ta e lungwar pasal tha ka pala ni rengin lo thu ro in tan ka in chung hi azaw to kania an ti thuaya chuti lain lal fanu sai chuan chal hranga an mu chu anu mu hlau ang reng tak chuan an nui ngal sen sen boka ru vunga po chuan nui var pa in thil dang em ni lawa an lo chuan kai ve mai thu te chu an soi ve thuaya lalpa ngur thua ma pon chutiang ani ta ka chuan a pasal tha te chuan a fanu sai an ron rim ve le don ani ti po a hre thiam ve ngal mai boka a pasal tha te chu a fanu rimin an lo chuang kai ve zau thin to bok nen ma se tun tu ma ero lungwar pasal tha zakapa atel ve wang chuan thu zak kep an lo nei pal thu hla a alo chiau au deuh ta jok po ani bere lal ngur thua ma chuan ani takmo ka pasal tha te hi in lo chuang kai thadu lo riau mai in zara lo lampo kan zo ve thei shamani a in tel lo hi chuan eng kan ni lo hi ti pa chuan amual kil te lam chu a hoi san le ta thunga lal fanu sai chuan lal pa le amual kil te ti na kara zong nuam an ti don lo ti a hriat awang chuan anu do thlenga thu chu mit mei zo pa in ruma ho u leikalama in kom dayang u kapa te ti zong in zom ve thiam top nang an ti a lalnu po chuan a fanu du te em sai chu nui let sakin alu an lo buve ngata an pasal tha chal sang ate kianga a om chuan angai tu alo mai ni lawin atha amuang hlia zoka ma se lal fanu tan chuan mi mit mei ven tur atam thin em awang hian a fim khurpui mai chaupo ani ber to a
lei ka tang sang lama chuan an in zui chuak ta hloma lalpa le amual kil te bula zong pasal tha huai sen le lo nei lo rual te hian eng thu ma an soi thangam don lo reng ani lei ka tang sang chu thla eng chuan aron chhun pa pheu maya chuta alung kuai tur tok leka van rang chhum tle del del tele ar sipo yer mei te chu hring fa te lom na tur hrima siam tu duan reng o mamoy ani sai po a hmangai chal hranga kianga chuan a hlim to ngang mai chal hranga te thian lungwar pasal tha zaka pa ero ala nel viau lem lo thung ma se zaka pa chu mi a ni bi khek lo lalfanu sai nel tur zong chuan a om thiam hle a chuti lain rum vungan engemo khumpui lam thleng don arong kai lam deu an zep le zau thin te chu an hlimpui hle a sai la chuan rum vungan hnung zang chum tai pa chuan anui har reng boka tu dang an ngai bik mol lawani sai po lalfanu ma ni se then rual kom chu athiam hle a zaka papo in chu lalfanu in du tok na nei lem lo le mel tha em anuna chapo na mu tur om si lo chu mak ati hial zoka ama awanga thisen aluan hem to zia te nen an ngai tu phei chuan chu lalfanu chu mi bik ni riau te chuan a sha hial ani leng hotar khuan po a hlato lo via wang ti tur vela chuan zakunga le rum vonga chuan engemo chuan lam fasha te chu siamin an thian pa chal hranga chu an ho santa a nuiru ru chungin rum vonga chuan lalfanu poisei hi a hlaom te nia kapa keini zong minok sak ni mai a oldon riau ekati an ti chu sai chuan arun ang reng hle a chuta nui za de upok si chuan a thla liam ve ta thla eng dul rui hnuaya chuan chal hranga chuan lalfanu sai chu an thut hnai sawa ma se he pasal tha ro thap le lu sei tang tina ming cher chho mek to chal hranga po hi lalfanu sai nen chawa anom to hi chuan atiril chu ala khur ru fo thin tho mai sapui maya chai ai chuan lalfanu sai samdum lap han chul chu har sa po ala ti jok viau ni inalang lalfanu sai chuan thaeng var rui thirwang wang pa chuan pasal tha engtika tak ipalai mel te chu mu ang imo anti thop sata chal hranga po in a huai sen na zong deuh tho a som khom hnu chuan ngam le ngam lo chuan a hmangai lalfanu mel tha em mai sai kut nel thap mai chu an khoi ve ta shama chuta a oloi lu tuk tur chu thup tum shamin a o an thian le khara lalfanu kathang kimnan tumpang chia ka bak ve to a ramlama thang ka chu ve le ka palai te mel chu I mu to ang ba deuh nuai chuan an ti ve thei shama sai po chuan hrethiam lo viau don se chal hrangan ramlama athang chu hun chu a nga hlel pui hle bok si nen chu pasal tha thu soi chu apom thu chu a soi ve ta zoka ma se a ngak hlel em thung chal hranga po chuan in thiam lo melang reng taka lalfanu sai mel le zau pa chuan naktuk lama tumpang pela ram chua kan tuma malin minzong emang chu an ti ve le a chuta an thang hun tur a hriat lo thu te tuk thuan bar khama an liam mai tur thu te nen lam chuan soin athang kim na turatan tumpang pela ram chua chu a ngak hlel to hle ti po athil soidana tang te chuan alang reng mai lalfanu sai chuan leilam abi ngara chuta muang changa ron inherin chal hranga chu an mel rana ni I thang kim nan tumpang hladho nge mai lungdo a I cham hun kalo ngak ringanga keima nge hian
i thang chua dir chu him tir che ka du ani nui sen sen pa chuan an ti ve ta a lal ngur thua ma mol kil te po an tin ta ka chuan ani po chuan ui tak le thalel tak chung si chuan lal fanu chu a tin san ve ta a sai po chuan thaeng po ruai nuaya chuan chal ranga chu alan thei chung zong a thlir reng boka an thin lunga anin mangai na hi nasalo thei po ani lo sai chuan thi na le lo na amang an na zong zong lakatanga chan chuak tu pasal tha mel tha le pa rak mai chu a thin lung zong zong chuan a mangai to ani chal ranga a thlir liam nu chuan in chung lama chuan alu san ve ta mut mai tuma khum apan lai chuan apa chuan chemte lo hong te kabula hian han thula inu ho hian in ti ti te ang miang ti pa in nelom zet mai chuan a fanu chu me enga tangin an nui vur vura sai po chuan apa chuan a haudon lo ti a chia eng tholang reng taka pan phei ngalin anu le pa in kara chuan an thu ve ngal sat sata lalpa chuan hei nula pui tling ilo ni ta lal fa pa tam tak pon ka in an lo chuang kai ta zut renga heng te hi tlang thut tur an ni nge mai ma se nom sak tum luat na hian beidon na le in chirna a hian min hruai lut fawa mangai na ero chuan she om na le mang an na ruam po hlim na a achan thung si thin hei hi sereng la ka du ani kan dam chung hun toy te a hian kan hlim na thin zong zong te hi in chir vong vong na tur voi khat kan ti zau hian a thleng veka kum khua a serre thei to lo kan nei thin ani chu wangin eng po ti don la ngai tu angun thinang che mira theile hausa a buai ngai lo la sai lo lal fanu ini na hi chapo pui ngai heksu imel that na hi lungai na khodorin athak thei ti siang che ka fanu nei chun katlang thut tur fapa ka nei lo wang hian lung oi lo na ka nei ngai hau lo ania ti pa chuan anupui than pari lo nui sen sen chu anmel zuka lalnu po chuan apasal chu nui let pa chuan ni e poite tu hriat lawa nang anga lal fanu fel hi zong an om karing bi khau lo tin nang anga van nei hi an om lawang tiang ang taka patha i nei hi ti pa chuan apasal bual phonglal pa ngur thua ma chu anulat laya amel thin dan aya na sama a no thei top tur chuan an mel zet zong lalpa po alung oi mel tange mai le chuta lalpa ngur thua ma chuan nui deuh vun vun pa chuan chemte ilo pui tling ta viau ti chu ka sia alom ka pasal tha chuan vor chalane na a soi zo ma chuan sai chuan apa chu achum tai tai ngala chuta an pathum chuan an nui zota in za lo ni mi si lawa an in nel na te awang chuan chung ko om tak chu an ni chiang ani lalpa ngur thua ma chuan zan khat mit chin po atok thut thei ti a in sia chu wangin atlang hi afanu hian athut nge nge angai don ti chu a hriat awangin afanu hi afui all lo ani bere ti chuan nui bok bok chung chuan an mu ve ta ni nilu po aron in vor sang ta tuk thuan bar zo pasal tharual mi somni tha te po lungdo a chuan an ding ther huang hlom to a lungdo kieng vela chuan dolrem le reng chalte an ram chua boka fawang nipo ut tenen chuan a in choi na samai chuta valupa kap thianga chuan ramlam thlir vung pa chuan vela kan che afu theinan ring han nol te khai an ti a pasal tha thang vela po chuan ring nol hado chu chamvau wawin asilai chu an met puak ula ti chuan valupa kap thianga chuan ma chu hruain
tumpang chal lian le dang lambi em mai pel turin pual kongo lampan chuan kalchu an siam tanghala dai an lutan tia chuan valupa kap thianga chu ading chata nui deuh var chuan a hma thing ler lam chu an koka chuta a hnung lam le hoin vela khilai bong pui sam dan chu kan tum a fu don nga te ka ti pa chuan thing lera bong pui sam chu an mela pasal tha ho le midang te po in an han en ve mama an ngai po a thatlang ta mel viau mai chuta kholam pan chuan a thok le ngal boka valupa kap thianga chuan tun tum zet zong kan che a fu don riau in ka sia khoi nge pual kongo lam chu ipan thuai te ang ring leng longa ti pa chuan phur fe in ma chu a hruai le ngal zata tluang taka kalpo ni se an tumram chu atu ka an thleng man don chau bok nen an pong po man mo lutuk lem lawa chun lai ani nu chuan an thleng thui to hle a ngopui hnuai dai rui maya chuan an han thu chola valupa kap thiang ho chuan an vai bel te chu an han lakaya chuta valupa kap thiang a chuan chun chobar mai tha ati thu chu an soile a ti chuan luite tuite chu choin an sare paite nen chuan an han bar tanghala an bar fel nu chuan valupa kap thiang a chuan khothang lama ni in hertan chu an mel zuka naktuk lama pual kongo lam kan thleng man chau don si a zan in tlai lam me tur chu kan in zon chop kan to mai a thalo mo ti pa chuan an pasal tha te chu an mel hloma an ni po chuan dik an lo ti ve hlom hle aniang an lo bu ve clear boka zoi oi chuan kal chu an siam le ta a valupa kap thiang a po bong pasen hlar mai a hmu ten an kholam pana an tho ham awang khan an chet fu lo reng a ring lo angai tu na lampanga tumpang lu nen kholam an pan to nge ni kalpa chuan anui le rusuk thin boka thom ero an nei nangam chia to lo an valupa soi ang khan zanria me tur ka an tuma wang ani a pasal tharual te chuan satel lowa zanria kil an tum me lo bok nen an mitle beng te po an chiru sha rengani lo sul ho hun vela chuan mualdung kalpelin ruam an lut le a chuta valupa kap thianga chu ading ta chat mai leilam chu api ngara ron le hoipa chuan a om hlat karing lo top mai a hnuwa tang po hian a thau tha ti po a hriat mai e thom nei na thlau si chuan an nui then tha boka midang zong po an nui za si in sum bok si chuan an han then tha hlom boka pasal tha thang vela po chuan an val upa ma a sakhi niak thar zet nai chu kik deuh van pa chuan an bi ve boka ani po in a om hlat chu a ring hau lo ti chuan ve chu an tumta chu sakhi in an chak mual lam a pan chho na chu an mel ran hloma valupa kap thianga chuan zoi sapin vela ka pate thian thum hian han ve se a thalong mo an ti a pasal tha thang vela po chuan alo o ve thuai boka ti chuan chal hranga rum vunga le zaka pate chu sakhi ve tur chuan an tita a an ni po in an pasal tha te omlaya pasal tha ber ang zia zanga han ve chu an chak viawin alang lo ma se an pasal tha te le wal upaten an nor tlatawang chuan sakhi ve turin kong chak lama chuan an in zui chho ve ta a valupa kap thianga le midang te chu thom nei ngam vak ani lo awang chuan ngoi rana thu in an lo ngak thunga pasal tharuala po thang chu apa hawa sakhi ve chu an ka lo reng po an ring hau lo chal hranga chuan sakhi nu thar zet mai chu an bi wanga chuta athian te pani mel le in sem dar chu arotta zoi sap chuan kein anu karon zuyanga
nang nin mual liam lama lo chang ula a thamai lo mo an ti a muang chan vak chi ani to lo awang chuan zaka pale rungvunga po chuan nial buai to lovin nui vur vur chung chuan mual liam lama chang turin angkal ve ta thuaya char ranga chuan ming thatemo ati tu beremo ni atum viau lo a thian te chu midang te faklo tur chuan adu sakzo kem ema chu chuan ama chu ming thatna a hlo tir zo ka lo ni a thian te pani po in an chan fel to arin nu chuan sakhi nu chu a chui ta par para a chak mual dung a thleng chho chu sakhi chuan a thom a lo hre ve ta a chaka thom ri phat lam chu a hoi chowa chu sakhi tlan liam tur chu a han mu man ta nui var var pa chuan a zui chho ve ta zela muam da don a chuan a pia lama silai puak dur ri chu a hrita an omna ruam chu a thang khok ngal roi roi boka muang chang chuan ani po in a pan phei ve chat chat boka silai rik na awa thlen chuan zaka pa chuan sakhi pa chal lian zet mai chu a lo thut chil ran to a chal hranga chuan nui var var pa in thang chhuwa pa nge nge sa min bar lo hi ka ring lo reng ani kha ku thianga soi ang nge khan a thau thabok mo an ti chu rimeu chuan an nui ta roi roi mai chuti lain an thlang lama tangin rumvunga po per buk teu te chu aron sunging ve luai luai boka an tong po a hre phak ta chuta zaka pa chuan takmel fe hian chala khu le sanghal ni nge in ka sia isilai kha kauro nui then tha pa chuan an ti a chal hranga la in alo man na samai ani nge khu ti pa in asilai an lek kang ve boka an rin ang nge in rumvunga la in an tong alo hre phak bon buk deuh hnuai atang chuan aron mu thei deuh to bok nen hlau thong ruang reng tak si in chal hnap isilai te kha lek chai su in fa han chak don lo tak thang chhuwa pa nang po kha i chak lo khopang aron ti ta tun mai chuta zet jong chal hranga te pani po anin sum thei ta ngang lo zafe mai chuan an nui ta roi roi mai bung som thum na atop le ta e